Class 1 Bible Lesson 4, the third day. Explanation in Mizo, and the memory verse of this lesson is God said, "Let the earth bring forth grass, the herb, yielding seed, and the fruit tree." Genesis chapter 1, verse 11. Ani thumnia chuan pathian chuan mishing ala siam le tur de tan khovel moi takin siama tui puile dila te chuan tui ada a tin lui le lui te a te po tin pathian chuan ti hian a soile a leya hian nimte pangpar te le thingkung te lo to ro se atia chu ve le chuan leiruak ukhuk mai chu nimshing moi em hian aron khu chuak ngal veka pangpar rong chi shan shanin khovel chu akhat boka thingkung chu pian phung sang sang le pian mang sang sang nei te alian le te te anom boka thingkung tam taka chuan thei ara a thlai te chu mishing te yatan alo to boka khovel moi tak awahan ni em tlai alo ni a ani thumna chu azauta a pathian chuan a hna athil siam te chu aina a tha ati hle a words to learn seas tuipui lakes dil rivers lui streams luite